Lalpa i duh ang angin min hmang rawh ka tih kha ka hlim em em lai a ni ta. Chutah le, kan sawi zel ang a, tih khan kan tawp ta kha nia. Tunah pa thrina i lo chhunzawm ang hmiang. Min han hrual chho ta tak tak mai a le. Mahse ka piangthar tih ka sawi duh ngai miah lo va, ka sawi lo reng bawk a ni. Khatia ka piangthar ta kha ka thiante electric veng hovin keimi sual, sual tak thina kha kan piangthar chu tlawm ral kha ka zir ta ngat ngat a, ka tlawm chho nghal reng bawk a. Lal Isua ka hmu chiang si a. Ka tlawm ral si a, thiam thu pawh ka sawi ngai tawh si lo va. Khami avang khan ka tlawm ral kha an hrethiam lo palh nge ni? Nuihza siam nan min hmang tan a ni. Tichuan, ka zai dan zawng zawng an zir a. Ka zak em em thin a, fellowship naah te hian chuan ka aw thial dan te an han zir a. Zak zum tan chuan rilru hian a vawng vawng mai a ni. Hming hmer meuh a an han sawi tak tak phei chuan fellowship ka hawng hi rizaiin ka inkhuh a, thlan tla bawrh bawrhin ka muhil thei thin lo. Tichuan khang ka thil hmuh eng lo, stage perform a ka lo awm kan hmuh nawn leh khan hei hi ka nih dan tur a ni tih kha keimah khan a fiah ta tulh tulh a, mahse ka ni chuang lo ang hei hi chu ka tia ka inring ngam chuang lo a ni. Mahse sangha zakua sawmkua kumah i au chhuak tur a nih khan tih tak thlapah khan thih kha ka duh ta a ni. A chhan chu vanram, paradise, hremhmun ka fang nasa lutuk leh rorelna lehkhabu thianghlimah Rawngbawltute leh pulpita chuangkai ho an tlak hnem zia ka hmu chiang tulh tulh khan rawngbâwl kha min ti hreh a ni. A hma chuanin kan Kohhran Pathian thusawi te reng reng hianin inthlahrung deuhin hetiang hian pawm ta ila nuam deuh ang a an han ti dek dek te. Mahse an va dai ve si lo va, an hmu ve si lo va. Khang te kha pawm ta ilang a nuam deuh ang a an han tia, a lo rau em em mai a ni. An dai loh a nih avang khan an sawi ri tha ngam lo va, Lalpa mithmuh khan a lo mawi em em mai a ni. Kha kan upa te, pastor te kha maw, an lo tha em em mai a ni. Tichuan, hun an kal hret hret a, an kal hret hret a kan au duh lo chiah. Tichuan rawngbâwl tu ropui tak pakhat a rawn au chhuak ta a. Chu chuan inkhawih tluk theihna nen huaisen tak maiin ama rah chin nen a rawn ri riap riap ta mai a. Tichuanin amah ang khan tlangau te ho khanin min hmang ve emaw an ti ta mai a. A sawi huai apiang kha mipuiin kan lawm ta si a. An dai loh ram khan rawn sawi ta ni khang ho khan maw? An han thih chiah khan an dai loh ram sawi ho kha an chunga mi tih chet a nihna kha kan hmu fiah tulh tulh mai si a. Chuvang chuan ka au chhuah ve hma hian hrem hmunah min la ve mai rawh ka tia. Thih ka tum ngat ngat na chhan pawh kha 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 ni. Pathian khawngaihna in Bawngkawn chhim vengah khuan ka lawi a. Bawngkawn chhim veng ka rawn lawi kha an ni an lo fel em em a, khutah la la ah te khan kan zuk kal ho va. Tichuan Pathian hnathawh keimah atanga an rawn hmuh khan min vawrh chhuak nulh nulh mai a ni. Thiktute chu awm lian em em mahse, keimahni veng chhungah tho khan thiktu kha ka nei lian em em a. Mahse keimahni veng chhungah tho khan min vawrh chhuaktu khan lian em em tho a ni. Khatiang khan heti lam leh heti lam insual chung khan rawng kan han bawl a. A chang phei chuan a rukin keimah chiah kha min han sawm a. Phone number an dah a ka zuk phone ngat ngat thin a ni. Chu chu Bawngkawn chhimveng kohhran ho khuan thenkhatin min hriatpui a. Thenkhatin min hriatpui tha duh lo mai thei a, a chhan chu Pu Ramtea Camping Centre-ah Mikael an hriak min thiah a. Chutah chuanin nula pahnih an lo awm a, pakhat chuan min lo hriatpui tha duh reng reng lo va, pakhat erawh chuan chiang takin min hriatpui em em ta a ni. Min hriat thatpui duh lo zawk kha chu a chet chhiat char char ka ring. Ka thinlung hian a ngaidam zel a ngaidam zel a. Tunah chuanin Lalpa tang zawkin Lalpan a hrem tawh ka ring. Chuanin pakhat zawk kha chu a up dawn, a up zel dawn niin ka hria. Tichuan i englo, i a bak kha chu ka sawi lo vang a. Tichuan khatiang ang chiah khan kan vengah pawh pawl hnih a inthen ang deuh khan kan awm ta a ni. Hreawm hi ka ti ngawih ngawih a, han zawmkhawm ka tum ngial pawn a theih loh a ni Bawngkawn chhim vengah khan. Mahse Bawngkawn chhim veng hi min chawi kangtu, min chawi chhuaktu nihna pakhat pawh ka nei miah lo va. Speaker a min hlang hmasa ber tu an ni tlat a ni. Chuvang chuanin Bawngkawn chhimveng Kohhran hi ka tan chuan Pathianin a min chawi kanna a nih avangin ka fak lo thei lo va ni. Tichuan kum khat chhung tawp mai ramhnuaiah ka be thel a. Chuvang chuanin kum sanghnih sawmpali ah sakawr dai ka rawn lut ta a ni tiraw? Chumi hma lam zawng zawng chu ram dangah ka feh chhuak thin a ni. Chuan sanghnih sawm pakhatah khanin mi ang maiin min hrual a. I au tawh dawn sia, ka hrual tawh dawn che, min ti a. Chuanin Bawngkawn chhimveng ka fakna em em chu khatia ramhnuaiah ka awm ngar ngar a, Sunday sikulah pawh min paih miah lo, thuhriltuah pawh min paih miah lo. Chuanin kan secretary hian ka thusawi hun tawh hian min rawn phone a, thu i rawn sawi thei ang em? Mi rawn ti thin. Sms min rawn thawn a, rawn sawi la i let thla leh nghal dawn nia mi rawn ti thin a ni. An zahawm duh khawp mai, an fakawm. ka ngaih ka ngaihtuah hian fakna chang ka lo hre ngai reng reng lo va, lehlam mi tlem te dona lek kha ka lo ngaihtuah thin a, kei pawn ka thiam lo a ni. Tichuan, kan bawngkawn chhim veng upa te kan fak duh lehna em em chu ka nau nula pakhatin min riahpui char char a ni. Ih, hei thisen zawmpui kan ni lo maw? Thisen zawmpui kan ni lo va, mahse Lalpan min ring tawh a. Kei chu ka pian thar tirh phat atang khan hmeichhia hi ka bulah an awm hrim hrim. Chuvang chuan an hre ve reng. Min paihthla chuang lo reng reng. A chhan chu Lalpan min rin tawk em avangin min ring ve mai ni. A mak a ni kha kha chu. Lalpan min ring tawk a tunah pawh. Sanghnih 14 khan chhim lama lut tur ka ni. Chhim lamah hian harhna lo thleng hmasa zawk tur kha nia mahse mi pakhat ka pa thianpa thin hian an hming sawi fak fak hi ka chak thin ngawt mai. Hei hian kohhran sawmah min lo block thak ka ni. Chuanin sakawr daiah pawh hian min lo block char char a. Mahse sakawr dai chhim veng ami kan vengah khuan sikul te nei a. Ani khan min rawn en thla ta a ni. Chuta tang chuan kha mi pakhat thusawi kha dawt a nih zia an rawn hre chiang ta a ni. Tichuan, Sakawrdai ka rawn luh khan Kohhran 12 ah min rawn block thla a, Lalpan a tawrh tir nasa reng bawk ta a. Tichuanin a nupui thih dan te, a ni thih dan te, Pathian mi thih dan tur a ni lo hrim hrim mai a ni. A nupui leh amah pawh an thi ve ve tawh. Tichuanin kha Sakawrdaiah khanin ni thum chiah crusade nei turin kan rawn kal a ni. Hmun thianghlim kan nei a, kha hmun thianghlim kha Lalpan min pe bawk si a ni. Kha kha camping ah chauh i hmang tur a ni min ti bawk si a. Khata hrehawm ka tih zia kan sawi tawh nge tunah hian. Kei leh SK a Sangkhuma kha maw? Tuna missionary a min kalsan ta hi. He pa hi ka va hrilh a ni. Ram danga ka kal ve pawh ka hruai ve zauh zauh thin a ni ta. Nangin mi panga lo sawm la, kein mi panga paruk vel ka lo sawm anga. Kan veng mi leh veng hrang hrang a mite hmun thianghlim kan keng bawk tur a ni ka ti a. Zan dar 12 a lo kal ang che. Ka motor chhungah hmun thianghlim hi a ban zawng zawng te hi kan tel anga. Uluk takin kan tel ang a, hei hi enge an tih pawn engmah a ni lo kan ti ang a. A cross a te pawh hi puan dumin kan tuam vek ang a, tikhan keng angin kan lang miah tur a ni lo. Kan puan ken hian kan delh bet tlat tur a ni ka ti a, chuan ka motor ah kan pahnih chauhin kan thu tur a ni ka ti bawk a. Chuan zan dar 12 ah mi hriat lovin ka motor ah kan han thiar ta ngat ngat a, kha a ban pawh a awm kha maw? Tichuan Pu James min ti a, eih ka ti a. Thian 12 kan nei dawn a, sawm rawh min tia, nangin i lo sawm bawk sia, motor kan keng deuh fur dawn a, nangin i keng bawk dawn sia, crusade ni thum chauh kan hmang dawn a, hmun thianghlim lah hi camping ah lo chuan phawrh theih loh i ti bawk sia, enge awmzia a tia. Aa, Lalpan keng rawh min tia kan keng a ni mai. Ngawi hmak la kan pahnih chauhin ka motor ah hian kan thu ang ka tia. Chuan kan pahnih chauh khan kan rawn thu chho a, kan nui kan nui a, engtin tak chuan min tiang maw kan tia. Chuanin kan han inphawrh chhuah pawh khan hmun thianghlim kha kan phawrh ngam reng reng lo. Kan puan thuah te kan pu chhuak nawlh a, min puih kan ngai lo kan ti a. Chuan ka motor kha kan lock sawk sawk a, kan dah ta ni. Zan khat kha ka sermon a, tichuan an han thu khawm a, KTP, nu ho, Kohhran upa, Pavalai, join khan chhimveng ho khan rawn thu khawm a, camping an rawn ti tlu ta ringawt mai a ni. Kha kha kan camping vawi khatna a nia. Tichuanin chhawng thum kan han tia join in min la lut chho ta a, kan kal chho ta mup mup mai a. Tichuanin remna thu te, sualsimna thu te tikhan kan inhmang chho ta kha a nia maw? A lunglen thlak khawp mai vawiinah hian min han zawh takah chuan chu chu kan bul tan dan a nih chu. Mi pakhat a rawn au ta a ni. Pathian mi hman em em a rawn au ta a ni. Tichuan khawih tluk theihna nen a rawn au ta a. Ani kha huaisen em em mai bawk a, mahse, a rei lo va maw, kum khat vel bak a ni lo va. Tah chuanin speaker dang khan rawn sawi huai ve ta ringawt mai a ni. An dai ni miah lo kha huai tak takin an rawn sawi ta ringawt a, kha Pathian mi hman zarah khan. Chu chuan an chungah meiling an chhek khawl nasa lutuk. A thi tawh te ka han en thin a, meidila an paih thlak hi ka hmu hnem lutuk a. Chuvang chuanin Mizorama pawi ka tih ber mai chu rawngbawltu ten kan ngaihdan kan sawi hnem lutuk hi a pawi a ni. Hei ka thusawi hi in ngaithla fo anga ka ngaihdan chuan tih tawngkam khat pawh hi ka rawlh ngai lovang. Mizoram pum huapah hian ka ngaihdan chuan tih vawi khat mah ka ti ngai lovang. Chutah chuan ka awm a, chutah chuan ka kal a, a ni leh thla hre lo mah ilang. Chutichuan Pathian ka ava ti chuan ka ti thin. Bible chang ka sawi dawnin ka rah chin chat chat zelin a ni Pathian thu hi ka sawi thin ni. Ka ngaihdan chuan an thiah an rawn au vak vak a, Lal Isua ngaihdan a lo tling thin si lo va. Mizorama rawngbawltu aute ai hian rawngbawllo tute vanram an kai hnem zawk daih a ni. Ka sawi fo thin, Rambo polythene khat sawmtu ka la nei ka tih fo thin kha dawt a ni lo. Tak tak a nia, chuan Lalpa ang hian i ngawi ngam ve ngu ka ti hmiah mai ni. Sawm lohna reng rengah ka kal ngai lo va, a duh pawh ka duh lo va, huai pawh a huaisen theih hek lo. Mihringte duhdan angin thu sawi ka tum lo. Lalpa duhdan ang thlapin a ni thu ka sawi thin ni. Chuvang chuanin Lalpa pawh a hnial pawh ka hnial ngam bawk a, ka hnial duhna ah chuan. Lalpa angin i ngawi ngam ve ngawk an tih khan ka naute ho hi an rilru a na em em mai ni. Ani khan a thil tum min hrilh si lova, tichuan bawngkawn chhim veng atangin min paih thla ta a ni. Awle ti zawng kha part hrina kan tih chhuah theih te chu a lo ni leh ta. Hetia part tawi te te minute sawm lek leka ka rawn thenna chhan hi eng dang vang ni lovin in lo ning ve palh ang tih ka rin vang a nia. Part four, last part na ngaihnawm tak a la awm a in lo chang leh dawn nia. He part four na hi part dang te ai chuan tlemin a sei hret ang. Ngenna, like and subscribe kha in lo theihnghilh lo hram dawn nia oh! Ni hman nuam.